hi na in thlan zar me ka tunang hian a phur omin amak sakin ala phur om ngai lo mai zu ngai na tak mani in hal kang te mu mang nuam tak thang har hlei theilo te pool ball dol har sa tak te mian thak rat takin zanlaya amit ti tlai atum lu ta wanga to sual tok ta tele ram sai che anga in thuamin van tuina an to dan chan chin kan thlir ho don ani heng thili pu nuwa po I than fi malat la lawani chuan imar phu en dikang che a chan chu ilo thi to po ani mai the ne thina chu mun tina a thleng thina mitam zo khi chon pumpel kan tum fo train chen khatero chuan thina lam tluang an zo shwe ni tin hian lat na le tur lo dam lo na le khri ba ka chian na chi khan khan nen kan in do renga kan ke pen tin hian thina min thlen thei thina ni heng thil zong zong la ka tanga kan la him thei chan hi thil mak tak zo ani a chan chu ni tin mai hian thi thei na chi sang khat chuang kan ma chan reng sia injury, illness, and catastrophe. There's a lot of ways to wind up dead. The fact that we survive it all is a miracle. Because every day we live, we face 1,000 ways to die. Heti en ringot hi chuan in hret him lowang ma se marlim ban sa hi pawan nei takani kareng mazat rolta khan thi chongin muania ataksa za som ko chu akang chede uvekani muchungin khuma mei azua chu chu alo muthi san beka karin dan chan tu te mei po hian kan bul na ya mezu kangai ti ren thin kan ton fo garing heng ho kyang om hi chu thil nam takani lo ngei to na fin tak an pan chin rin ren ateu lo zanlam nurse duty chu dollar zat hamin ain roi chuatira hey pu parents minute ne chai ne ya chu wangin engthil a thak ma ti swang che tu manan putalo moti a chuan marlina chuan a cigarette thuruk chu ala chuak ngala nicotine zu ka ban san theilo wang hian a boi pha fo thin reng ani nicotine hi tur hlo om tak ni in arsenic ain alet thumin a hlo om ba ka rattlesnake tur ai poin a chang zo ka ni he cigarette fab ngai mai hian marlina hi mai ala a chan tir ton ani a cigarette vap ti tlak hi atak satuam tu bandai stial turin atok chiani a chan chu he bandai si ointment aldu taka chi ani tlata engma ti thei nei talo chu al tak hluam baya ti chuan ana ti checkwal chuan anorlir chu ti tolin alir thata a sola thlengdon trap ti a chuan oxygen bur pai chu buakin marlina chu mai va pa a chang ve ta ni 4 degree ban kan ti hian om je ber chu ru thleng kang tin ani bera a lo me me mani heting din buna dam chok thei ti chumi van nei takania ma sen taksa mel mangeng kim khanin ngayo thei to ngai lo thungani an pin mangeng kim mai kha che zo vek to tin ani hey Trina lighter name Alexis hi pian nal tak ni in mi pale me chetan po o om tak mai mi ania ma se chu amoi na chuan em huna nge a ruai kan thlir ton ani zantin mai hian amu manga chuan mi maksak tak tak mu in chu chuan tha alo tum sia thina hetiang mu mang hi SUNDST in aming anfua aum zia chu sudden unexpected nocturnal death syndrome tinani anmu manga chuan ram hoi churon in larin chu mang nei tunun na chu laksak an tum thina kumsang zagwa somsar le pasori atang dei to khan mi za chuang fe te chu he syndrome wang hian an lo thi to nge ni Alexis yom da nang hi imu chuan na tur ti khia reng thok har sa ti wang in leng fak imu ngeyang chuting angami om imu chuan mangchia po arab thlang le ti vai om ber amang ti lo thiam che
chutia har chhuat thei tak mai silowa chuan Alexis chu alung mumal lo taka phu pangnge mai chuan ti thrai ania chu kardiak arit mia tia soi thin nin thina thlen theini ama ron ti boy tu chu a oma chuan thuin a kuttero te chuan a thei to pana in a rok chu a rebe saklat maya ti chuan amut hil lai tak chuan a bohural tani thi chan lung phu chol mumanga an thi ni chuan ataka po an thi thin ti in an lo soi thin hei hi thu dikani am ti Alexis si zo du fiau maila amang lama tang chuan ko har the ani ta silofa kha ba teru te kha kan zot me niang chu kan thiar le tur chu nei charron in rol ve china chuan tuma dam chuak an om ngai lo chu mai baga chuan pa pakhat mi bi thak hrat tak chan kan lo thir hotel bok don ani Zinli Johnson hi khole tuicha ti turang chi hi chu ani lofa hu ko vela kam hring mu to zong zong zinga chone mel cheber ome chu wangson kele ka thian te hian inun na hi kan ti chevek do ni min tha thei chone ti fu nga tang tual voi sari atha wangin electric chair ti hlum turin achung thu rel ania ti hlum ani malok ni chuan nang mi phiang sen khan ngen thriata ka khu har ve thonia engeron tin tum che chu lia hian a hu pha ka om to phot chuan khum chiam sel maya a public defender Frank Stone ngei po ti amin chu wangin Frank kan chan chin lo mom hril tura awatlo tung po chuan a phur te chiam lo ente I chung chang thurel thatnin petrol om lovin tam chung I tang song don ni chu I shemo hey boya khoi kal dona chan chin lo mom ta ni chu line kom ri la mole lia chuna van nei na lom na na sel chunga ti fu thin angin opera so chu en pa in thira sim thu thlenga chuan a thua ma sere lo te camera thil ti theina luang lo chu dan aina lo om nep chuang lo ti a hret hoyang lia chuna TV chia siam thata tumna lama a hrui chelai chu a zuk von fu pal hlo mai le alal thu thleng nom tak chu electric chair a chan tir ta ni karin dan chonin khatia metal thu thlenga thu wang khanin ataksa chunga kolpe tha dong to kalu thei panin ka ria ataksa chunga kolpe tha makta doi chonglut khan alung bulvela na thoktam tak chuti boin chu chuan lung phuchol thlen theya chuwangin athi chanpo lung phuchol ani ti phadrual ani lo volt zale soma sang kolpe tha avun chunga lur le athir thu thleng in tong chu tan chuan thina to atling emani lia chu hrui chuan a hun lova anun na chu acha sang ta ni thil chiang chu kan thi ni tur lo thlengani chuan engmain adal thingai lo ani ti hi ani hiren diani in akuta hian pa chi khat dang dai de umai akenga thaler huna hian arui ema wangin ramsang main asapatal vel mai mai ani he papa aya hian poli compound chi khat psilocybin omin ataksa chu psilocin chuan ron ni in chu chuan genetic effects aron thlen ta ni thingbuk da che zona azot vel mai maya ma se chana engma mu anei lo achang le wi ril ru ang deuh te pu in chulai vela chuan abal theiang berin atal da chiama rendia chumi ale der ang main chuwa thil ei na thowang chuan atlan kol chiam maya chu aya thil thalo sok chu ala tok ton chawani tlaila maloni chuan rendia chuan fari or ji pol om khom na pakhat awathleng hlo maya fari chueng ti na nge kan ti chuan ramsa ngein thuam in ti hlimna na a howa om khom thin soina ni fari orgi hi farpal ti riat lara ni sok ma ramsa ang chen an khosa chuan chu me nu thil thleng chu thil thleng thin pa nga yang hi ni mai ni rendi din huna chuan 6 months chu thil thatak nin alanga zebra hi a chhelo re khop maya nang khamerong khoisu an thil ti dan chu hriat thiam har sal he mai zebra le bivar te om du laia ti boi thei tang lowa chuan mun nang apan leta
ma se arpa chuan a mui chuan a lo not son le an zinga chuan lom hlo vak ani ka ring lowa a bik takin mi pani ngat phei chuan a om dan tur chu he pai tu ngeya kalal rama he nge ron ti ve tuma kal son rom mela alandana chuan ramsa ho zinga chuan mangai tu a mu lo mel khom mai ma se chuti lai tak chuan an bulloka chuan savom anga in thuam mal taka om awa pufu ta hlo mai le rendia chuan chu savom nen chuan hunhlim om takan man dun thei abai seitlatani ma se mu chu savom tak tak ni in mi hring nena six pang tur ron kal chuan i ve ho lo mai savom chuan in fiam pui turang ni lovin ama ron beitum tuanga khan ngai tlata savom achunga tana nangan hoi sok yo mani chuan ei che chem ma ba ka nei tawni adum lo lai ber chu chetilak main chetalak khalung che rendia van toina to trang hian sir tur tal kan la nei lom hei hi thluagania chuan hei hi drugs in ati boy nuwa i thluak om dan churi chuan hei hi iru i wanga savom 6 man pui i tum wanga i chunga thil thleng chuni kan rian reng to chu ramsain ibit alani point ai ti thinang che kan thlir hole tur chu pool ball dolder tumin to suala to dan ve thungani chu mai baka chelo deuh wanga van tuina tok ta chanchin kan thlir hotel bukang na nine one point heta chuan ti thei an nei vak mel lo mi patam tak chu par chuan lai ai hian an lo thi fo to thina ma se sami haks om dan ang hi chuan tu ma an lo ngai lo let yang night rider tele an chas te tan chuan santang ang bokania semia hi an fenga pok bol lo berani chu wangin thian ten an au po chuan hey semi unau pa trik minan tiro i trik chu minan tir ta che enganga lo om poni sila semia hian ai tir ema mitran ka te chu rislak chaktat mai mian nia bol nom ta kan nia thil tha lo lampo tin chaklat zel ni semia trik hiat hi thil lo om tak mai nia pool ball chu la in aka chunga chuan ada ti chuan a rhok chan ve a chuan zukdol lutin a rhoka chuan a chuk chho kwal tir vela chuan ball chu aka chuan aron ti chuak le thin ani ma se round ni na nei le tum ta tun tuma chuan kiu ball thlang ve thunga aka chunga thil deina puma dolemo a shoka da in ala chole thei poni mai theya chu tinga ti thei chu ro pui le ma se a hla om tak zet zetani iti sual chiawani semi ball chu roka chuan adol thaleta chutia ti chole atum lai tak chuan thil akal solta om dana dik mi alonia ingang point tum sate ma se semia chuan kiu ball chu ala chok thei ta ho lo mai tuim khan nai non gol ro semia na khial lo chu pana kiu ball an pon thil hi ball dang ain alian khetani semian kiu ball lian sok adol khan a roka chuan atang tatlata he chi hi voi tam tak alo ti to thina ma se tun tum chu eng fa nge ati dik thri lo na chan khelowin aboral tani thabial zan tluka zan tha hi miduk tak lo tan chuan om lowang Arnold Mosa hi kan lo mer khia tirang cheu Arnold hian tu vera tangin mi bi thlag rat ema Arnold chuan awan nei na chu oi har sa hial so kani a main tu ma fritz mangai na chen pui la pungai lova ke ma chuan
manin shot na hunani ti shia thei na thaber chu manin shot sei duwa masem man ni chu idu me lo thung sia I thenam ten henan khe ngai ti aron ti thelo na che mun biru deuh hleka omin thlinerem chang tak thlan thiama poimo hleya chuni en thlang nui ni omve ti a hriat lo nan thomeng ma siam lo tur khoeng a chuan Arnold ta hi min kil toi tak mai mi ni in aniang nula chelo tak hi chu biak po abingam lofang ma se zanina ero hi chuan popsikula atang ni bermai Arnold ta chang na chu anasat to em awangin mi bi thak ching ten anti mi lo tur dan khat na chu abo changala tuk ver bulom lo tur ti chu ta tak chuan ain control theina chu hlovin duain alu thuma ma ta ni nola chuan aron muta chuti lai tak chuan tuk ver chunglam chu ron tla thlain Arnold ang honga tak chuan aronin hatta achang na so sang lutuk awang chuan akiwin tuk ver to na thing chu afanek fuwa tuk ver chu ron tla thlain chu chuan a spinal cord C2 le C3 in kar taka chuan aron deng fuwa helai mun hi kan narfin kan taksa pem poimo lai blood pressure le kan thok dan te lo control tu nia chulai in zomna chatani chuan dam chuang ngai naum to lo Arnold ta chuan asir lai chu asir chuak chiang hlemai mi bi thak hi thil thata kani lo mai paka dan bo chiana ni Arnold ta chan ang hi ichang ve thei ti riang che kan thir le tu chu thlona la thlog reng chung si in pilot chu aron tla thla a chu par po chu thlog reng big ta lo chuan aron tla thla ve le ngala helicopter chu khol lian pui thlok theinin a khol pakhat lek point na thok lo ani chuan leilama bir thlain a chunga chuang zong zongin an thi pha thina chu chia chu helicopter pilot Ben Muran air conditioner pound sang sari zetarit a choya wanga a chunga thil thleng chu ni bena chuna thian tele a tho puite mit muwa a thil choi lai chu thlawin a thlona po chu leilama chuan a thlang puita ma se khuanu hian Ben Muratan hian dumdang alo nei rengpo ani ma na le maktak main thlona che sual lakata dam chuadan chanchin soi thei turin khamine kan sanju air condition thla khania chu ke ma ti turania khatia ka khai no re vak lo khan khil ri bur mai ka shita an drive safa rotator chu acheta tichon helicopter chu thunun hlei theilovin avir kol ta chiam maya rangdewin athil phur lai ri tak mai chu a thlo thlata emergency landing mangchon theitop choin ti top katuma omzia chu engine khala chokin chulaya thilriam lam han thaigo mang chu akan man turania pilot hian chance khat chian ya chu atrum mine another chhiata wain thei to panain a chopar chu a phi vakanga ya katran mun siam train fit somnga pani sanga chuan tho chau kaduma ma se kadunga kati te tak lawa chuan noilam ka pan thladel tial tamaya karil rolom ha saber chu kathi don tin kalu ka tauchara chuan kan hari kan na sai mem poka engwak ma kha chiang te kan ka fum fe dei tolo bena helicopter chuan leichu amazong taka dorin tu man nam chuakan an ring lo hrim to ne kawan nei tak zet nin ka shia khameni kha ka thini tura ro ta ni lo niang ti hi ka ngai to ta ne
ben mura thil ton atanga chiang em mai chu kan thi ni tur ruat alani lo chuan thina hi kan pumpel the ni ti hi Bullet! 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 Bullet energy drink chuan Mizoram alo thleng ve ta thaule cholesterol pai lo energy drink Bullet energy drink hi lo in ve nge yang che shechiang du tan distributor Zorem agency Bethlehem Veng Khang phone 9436141490 2320077 ole thian teu man som na idon zong song chiar chungin he soi en thea wang le itil velo wangin lom thu soi mol molang che he mi phung lung kho sakdan hi chu soi mai na siak lo thila thak tak tak ti zuk chak zek zela mole he pa hian nula chhelo tak a hroi hong do ne mo ati line silai mu a hon lo thunga no pang thuai lo tak ni ngaim in tur iduem imid lebeng uluk takai chita huntai khatiang khan ti thin turania achan chu thi theidan chi sang khat kan thir hole don tlatalo thina chu mun tina athleng thina mitam zo khi chuan pumpel kan tum pho thrin chen khatero chuan thina lam tluang an zo thrin ni tin hian nat na le tur hlo om dam lo na le ri ba ka sian na chi ran nen kanin do renga kan ke pen tin hian thina min thlen thei thin heng thil zong zong la ka tanga kan la him thei chan hi thil mak tak zong ani a chan chu ni tin mai hian thi theina chi sang khat chuang kan ma chan reng sia zon kuk sawatan chuan hring nun hi ache vot an imper mai khovel hinu matima ma dewani thil chiala khomin asiam danglam dan tu ringo tangai to thina ami zia hi chu thil laom le tri bai om deuh lek pon ise mi ten an thil law thena turani don phat chuan ti du tlat miang hi nia mithen khati chon hetiang thil dang dai ta khan ti hi ane dik ve reng reng ani abai chai danglam le heng luru rolem asiam manghian zona hian sum amamo ai tamma ala lut ve thina ma se sumin apek ve thelo hlimna chu te si hian apedona ni a mena ala pet lo mai po a mi toemo mani taksa hin savak vak thinte hianin neurochemical bank and tiklang fu thinani kuka chuan aina sa ti le adua te si chuan welding machine chu karena voin steel chair chung zona beng bea chuan avua saka ma se te si chuan rei ati sak ngam lova zonan adu thu samang takati adu ni chuan ama ngein ati angai donani thua smile kotle lungte hian na thona kolpe than bang thina MPS bolsa som thuma sang karen chung atak sa chunga chuan lutin alung chuan alodor masabira electric sokemo track ten wang thi te achan bul pui per chu cardiac arrest wang ani John so hetu te tan chuan athi hi thil mak ani ran lo
chaka hian du thu samol mang tak mai ania Roxani mana tang toa amangai le atrak silver rong sang ko somnga le panni Royal Trailer Home te hi annia a thalatuk ain khalchua main a trailer chu uluk takin atifai ma sapota boite kan pani hian karin me don lutuk midang tan chuan tho chak om tak ni lo ma se chakata ni ro chuan ani ve ho lo thung asuang tuana chuan highway atlanin abula chuan adu tak Roxani a thu bokanga khovel mi pa hian ani tluka hlim an om thei to ngai lawang a thalatuk a top nan thil pakhat chi atui nai chialo alandana chuan chaka in thar chuan thil rit tak a phur telani du mel kumsom nga le paruk chung te meu condox beerman tlom galon thanem tak le chip statue chulai muna chuan anlo om chang to a chemical manga then fai chu kong om chunani ta chaka chuan trailer ek in chunga chuan galon khatvel bridge azuk leiluta chuan an hak deuh wangwanga reivak lowa chuan noilam chhanna chu alo thlenta septic tank hun rei tak man to lo chunga bliss galon khati leilu tani chuan antan chon chanchin lom om takani ringot mai alkaline bridge le acidic sludge anin pol chia khan chloride gas lau om tak an siam chuaka ani na taka chuan gas sambar siam ani ber mai achua pa tura hi blu nem em awangin chaka chu jin khothong tura in bot sei lai in kongdangin azin kong lo zo top tir ta zo kani Happy New Year Happy New Year kan clear hole tur chu silai muleng du ai lem thui ma ma le papakhan zu in chak ngoi ngoi bottoms up good luck among booking bad luck po aum train Kiki Ronald ani in New Year party zoa akiang anula chelo tak omin in holo di khriat takin anin ko choka amalam hun chu a em John khoi party among kal le dona Salai lo ka so nin ka siya. Ow Nga tingi thogle khata aron na zoka chumi nuwa iom vela chuan thil chun ang vong vong I khret hoya leya chuan tloin minute ni nu loka chuan I thi chu ni der mai chuchukan thin Ronald ta chunga thil thlang chunia autopsy an ti nuwa athi chandik tak hi riat chhuwa chawani Ronald ate party na tonga mail khat vele ka chuan bomia le athian ta chuan zu in pain anloin ti hlim ve a sanaindar so pani arik don taka chuan bomia chuan asilai chu ti pu aril ruk ta silai bai rela tang chuan ati retangin second khata speed sang he chakina chuakanga chumi nuwa second khata mel chan ve chakin silai mu chu athlok to doni Nga tingi Ka khatisene ni lo mo leila marong kir thla le chuan chak tak mai daron kir thla leila marong kir le khana chak pheyang berin daron vung thlatong Kasilai mu kha mi te ma chunga thil thalo tak thlen turin a chak to kan silai van lama me po hi suala ni mai ba ka silai mulem velwang hian kumtin in American mi eng mo satin andunna anchan pha train minzir tir New Year zana sanain dar som pati ari khona chuan biru ro eng wangin nge he pa hi bathroom kongka tuilum ip keng chungin adin
zona holam tak ma se chan boi thlang takani Mickey hi zungol vei thin chetak mai nia angong hi zai zo hlim lolani wangin zuin thelo pha anupui Teresa hian thei top choin zuang ngai thei nan hreom tin reng lo tur to thina ma se zungol vei pasal ne chu thei lo thluk angani Mickey chuan atulum ip chu aron la chok le a zungol vei tak tak to hi chuan engma poisak an nei to lawa zulam rung kai tel ni phot chuan ne police le thil dang po in an shengai to lawa ni an taksa azulu khan an tu tok ni Mickey hian ai lo ken sak tu tur hi amamo atira chuan Teresa chuan an hiela ma se pasal chuan atilui tata Teresa chuan cherry bottle khat chu tuilum ip chunga chuan thun lutin puzu du taka duang chuan atita zuum chu hon ni in kan pu chu ahlim nge mai atok to em tay monga tang zin hian thazam khoi be ke mema achan chu tay chung aham da te khanin thazam tam takamin chu chu uzu khanan chia jokta uzu chu lu chhojelin thina paltlang nga ya 90% bel chu thina chambang ta thin ni bathroom chua san ma tang to in Mickey chu aroi che to ema Teresa chuan khuma chuan mutirin amut hil the mai be se ma se tun tum chuan hi hau lo mai athisina alcohol level chuan point som nga le basari akok vu maya engpon isela 0.40 chunglamani to chuan thi hnai to tinani Mickey zu in nani chu alo top ta ni kan thir hole tur chu school gym teacher hi engwai nge din rengle chon SWM in SNM atum nalama DOA to dan kan thir hole don ni OFMG Michen khatan chon high school kan chuang chuak che hi mal som na ni in hun lim om tak kan man thin lai te kha kan ngai to chuak thina ning ngoi hun I man lai tak te kha I khre chuak ve thinem nart ni in engwangin nge mai che de khan an ngai na ve ngai lo che ti hi I ngai tu ngaim ole naw tu kholum ti chukar ria ma se ti tur kan ngalu tu kan ya pu chikas ki hi entir na thatak nin ka hria wena hian zeppelin khodani kan zir dona hey ngai thata che Ama losers lir anding thup mai hi oi harsati ma zogani hey local te che ma se chu ho chu Zeppelin vomdan azir ti an ngai miau sia amal te ten heng specials Olympians te hian an zeilo si an ron tar lang kau lama Chikas ke hi athletic thatak ani thina ataksa churem takasiamin athei to panna in azavlian chu athlota athiam ple mai khateng khan zeppelin chu khothin turania chephosol deulo sela chuan tuna po hian local sport para am wrestling te po alati vema na Mase Chikaski hian zirtir tu ten antlang au puireng thin thil pakhat thei mil anaya chu attention pek coach coach engai ti renga engma heloin om phalanga achan chu thilzum khana mit taka chun tlangin alo chunga khan thi ti ting hal dona chu athi pui ber pokhani chuana thoka khoitel boka
khát tiếng anh khát chuan machine tan sikim ray lâu te bạc đâm na chân sọm lâu nè Puchkas kia chuan phim khurtok lo wangin anun na chan pha ta ni ma se top thlengin dan pakhat zom tlat ania chu Zeppelin lama imit meng rengang che Semeriki ang hi chu an wangotang kumsom thum le pani mi ni in ama hi alavarjina chu wangin polana sailo nan mun pakhat dang dai deuh mai panta akal na muna chuan du thlan tur atam ngang mai hei chu chiel lo hi a French mai chebula chuan a che su thelo se man pin tang ka thang na thlen meu chuan no pang thu oi lo tak zong lo ni hi se matan chuan nil rula ni talo he thil mak dang lam tak hian adu zong zong chu apeto don ani thu oi chung chuan trong su kati anga piangin omang che se ma chu apur apur awang chuan thak no in ain hre hial ani na taka chuan thil dang wanga thak ani ma zawk se ma hian latex allergy na satak anei ti ain hre lo mai pawni ngoi ro badamemo allergy dang ang bukin immune systemin a huan zong taka ton chuan engtin amo khiat na alo om thina sema chuan thil engamo fel hle lo om ti chu a hre thiam maya he a boina lakata hi engtin mi atal chho thei ta ka nge chetan khachuan sema khan wa ma ti wangin a je emoti mai te kha thilni om ve thei tak mai chunya a chan chu mai tu emo I om pui ma sak ber chum chuan a du dan le mi jate isha chan lo mai ma se thian nu la chuan nuwa ma ti ema wangin a boina la chu khiat thiam pui der silowa thataka an lo chan le thian nuam ati tu zel boxia chu a thiam thil thaber ber chu sema chu a huya chena phuar be tlat ania wangin le a mai dom tlat ania wangin sema hian a har sarna to chu engma a soi chuak theilowa a su chung a ve thung chuan sema taksa chuan om ngai na a hre to lo ani ber mai hetia angchi hi latex allergy a po a hlo om ber pol ani a arangin a thwam no hi phelngal thwai ni lo amit te po an thip chun to a chu mai ba ka a taksa pun tin mai chu lo lai po a om to lo a to pa chuan sema chuan anaphylactic shock anei tak nge a hetiang kan ti chon tak soin allergy na sataka chan le thana ni mai bp chu thok le khata tlahiam thutin lung phua muang tial thela a hnu loka pui chuan khutur pom to lo taksa khol rang te chuan an na tho chu chol sanin an thi mai thin kan lo kir le huna chuan Hawaiian chol mangin long suin tui cheng ni chu tuya atla thlapal hlo mea chu ta tang chuan alo chuang le to ngai reng lo ani kumsang skwa somkwa le pathum thlasik lai khani in Hawaii chol manga an kalain khwalzin hu Alexander chu volcano chua thin na kham pang pera chuan tui phone ton za sari esom mi se tana chuan avor chuaka tuilang tuma abei mek lai chuan tui phone sak tak dang chuan ron chim lein lum ver chunga chuan adam luta helai mun hi athukin fit som rup ayat athim ya thim sa mo pani mai khoilam ngai pan poise lawanga boro kom box si lawa washing machine ang hena let but putani ber mai alla om dan chu pui takani rangot mai tui phone lup pare nu po chuan hiu chu vutu rem om dolo
chan chuak tu pol te chu lo thlengin nun na nei to lo ruang chu mu tu min an zonga jetski abik taka hetiang ni khuwa man tur tuang chu a ruang zong tur chon an manga dar kar khat chung an zong to ma se engma bu an la nei chuang lo chan chuak tu pol te po chuan pe dong tlan tia chong thei mo chu aron lang thut maya tui phone len le chuan aron pot hei hi lo nia live ka te churang takin an tlan thei ngal thuaya an jetski chu hiwan aron von thei nan ama nei theiang ber durin an vatlan huala emergency an ti thei ang chupe masa in chumi nuwa local hospital lama phur pheni tani magdeu main duk tlema zong le liam te nau ti lo chu liam pui engma atur lo adam chok thei kha makkat ema pathian ne thi huna ta na lo ni kring ber thi dan chi sang khat chuang om po ni mai thei ma se mak tak main hiwa chu adam chuak tlat siani